Ruatpuiin hla thar a nei dawn tih hei reels velah te kan hmu nasa khawi khawi ang a, hmuh tur a tam a, en kha chak awm em em mai ni. A chhan chu ama hla bik a cover ni lo ho, ama hla bik ho ah chuanin a hla hi a kalphung hrim hrim a, hei Lamuang dam ang chi mi dek deuh ang chi hi ni tlangpui a, amaherawhchu tuna mi chu a hla dang ho a hla hmasa ho ang lo takin tho thang tha lamna chi a rawn ni tlat mai a, Philip a hla phuah a nia, Philip Lalramruata umm eng pawh inse ngai thla phawt ang aw en phawt ang. Hei Ruatpui, nia eng genre ah mai pawh hian a tha em em zel mai a, pop a ni emaw hip hop lampang a ni emaw tin sentimental ang chiah te pawh a tha em em zel mai ni. Tin blues jazz kan tih ang chi ho ah pawh hei soul ang chi ho ah a tha em em mai bawk a, hei zaithiam a nih zia leh quality zaithiam quality tha kan enna tur pawh niin ka hria, eng hla mai pawh hi a sa nalh a sa nalh em em zel mai ni, chutiang chi chu nia chuvang chuanin he hla pawh hi hei a ngaihnawm ka tia a aw hi ah rilruah Robert Plummer te an lang a, thil eng eng maw ni ka rilru a vak thui viau mai kei chu hetiang music umm a rawn in a rawn chawh chawrawi eng genre ah ber nge kan bel dawn hriat chiah loh ka keimah keimah chuan in chu Robert Plummer funk lamah te ka rilru awm daih a amaherawh chu chutiang a han bel chi chu ni chuang hauh lo. Ka tia hei lam thiam bawk, zai thiam bawk, hmeltha bawk, pian nalh bawk han ni hi chu a nuam ngawt ang ka tia Ruatpui hi engkim mai hi tiang rimawi huang chhungah music industry ah hian a nei kim hi ka tia Mary Dongi lam thiam em em mai a, a pian a nalh bawk a kan nei a tin Hetah Nanaua dancer atangin singer a rawn chho a, kan nei bawk a lam thiam em em. A bak hi chu han lam thiam em em hi an vang viau mai a, hei Ruatpuii vawi khat nan rawn tia lam pawh lo thiam ngang mai. Ngawrh lawkin a hla tu te hi hei ka tia amah a hla phuahtu ah hi kum upa vak a ni ka ring lo a, amaherawh chu a hla rawn chheh chhoh dan te hi a sial riau mai hla thu rawn chhep hi a nalh riau ka tia hei tin beng han ti kham ang chi leh hla thu hei chu aw han tih tur vawng vawng ang chi heti lo deuh hian ti se hei ti zawng zawk hian hei tawngkam hi hmang se han tih tur ang chi kha nei miah lo a hei hla thu hian chu chu a phuahtu hian thu leh hla Thiam a thiam thawkhat a ni tih a hriat reng mai a, tin chumi piah lamah Ruatpui a a sial zia a lang nawn awn awn in a hriat. Umm hei Ruatpui a zei zia a rawn lang chiang leh ta hei lam thin a music video a lam lam awt awt thin a maw khatiang ang chi kha chu ni se chu tuna mi pawh a mak ka ti miah lo ang amaherawhchu khatiang kha ni lo a dawhsanah a lam a hei hmana ka riak a phei chuanin ih hetah saiha Hlukla kut an englo na ka react ah phei chuanin dance move pahnih chiah nei ka tih nghe nghe kha tawh a. Khatiang ang chi te kha nia ih dance move hi ngah lo em em mai a, Amitabh a nen an in ang e ka lo ti tawh nghe nghe a. Chutiang ang chi chu nia dance move ngah lo amaherawh chu dawhsanah mipuite chawk hlim tur leh mipuite Mit ti tlai turin theih tawp chhuah thin kha a nia. Amaherawh chu a rawn chho zel a, Ruatpui engkimah hian hma hi sawn chho nasa em em mai ni. Khatiang chi kha a nia. Hei tunah dancer pangngai a ni e pawh ti ila kan sawi sual miah lo ang. Music industry ah hianin dancer te hian hman sawn em em mai a, hma sawn ber an nia. Music industry rimawi Zoram rimawi khawvelah rimawi huang chhungah hianin dancer te hian hman sawn ber tlat mai ni. Chung karah chuan hei Ruatpui rawn zai a, a rawn lam a, a thiam ngang mai. Ka hmangaihna han fiah mai teh lo, tu dang leng dang i ngai lo, i ngai lo nge nem te min ta la i chang nge a bei tu dang ngai lo ten van khua kan mawi tu nang zan khua kan vang la am ten kan chen anga pui te na ne ka hmangaihna han fiah ve chin teh le. Umm a nalh ngang mai tin hei kan musician te an tha tawh ka tia eng eng rimawi eng genre mai pawh hianin dawhsanah pawh kum naupang te te pawn rawn rawn inbuatsaih a hei tingtang te khuang te rawn vua keyboard te an rawn tum a an rawn smooth nalh thei em em mai ni tunlai chuan nia Music zirna school tam tak a awm a, tin school thenkhatah phei chuan music class te an nei tawh a, eizawnna pakhat a nia nia chungah chuanin kan tuina ang zawng a nih hi chuan nia tlem han kal ve hram te han zir ve hram te hi a tha em em ka tia, hei kan musician te an in an inzir thin tih hi hriat mai a, eng engkimah mai hianin hei hei G ki nia hei a minor hei A ki lai tih vel hei C ki sang a nia tih vel khatianga zir kha an ni lo tih hi a hriat em em mai a, hetah a to bul atangin an zir an zir a an thiam a ni tih hi a hriat thin a hei ah music ah pawh hma kan sawnna rimawi khawvelah pawh hma kan sawnna tam tak a ni ang keini ang hun laiah te chuanin hei hi C ki lai a nia hei D ki lai a nia tih ang zawng khan min zirtir thin a amaherawh chu tikhan kan han ti a kan han bai hat a chumi hnuah a hran pahin school ah khan kal tha leh ta khatiang kha a nia hei tunlai zaithiam tam tak te pawh hi nih ka ring a chhan chu umm si ki lai e ki lai tih vel atanga rawn inzir a an aw that ve pangngai avanga rawn invawrh chho ta amaherawh chu dawhsanah mahni rimawi kalsan vut vut ang chi te kan nei fo thin heng hi a pawi hi ka tia chuvang chuan kan tuina chu rimawi a nih chuanin khatah khan tlem tal han inzir ve zauh a hi a pawina awm lo Ruatpui che sual ngai miah lo dawhsanah pawh che duhawm thei em em mai a nia hei tun hnai Manipur lampanga zaina ho pawh ngaihnawm em em mai a hmuh a nuam hlawm em em mai ni. Umm hei hla hla thar tih chhuah thla kan thleng chho tan a Ruatpui pawh hla thar duhawm tak tak nen kan hmu chho leh mawlh mawlh turah ngai ila chutiang tur chuanin duhsakna kan hlan mawlh mawlh e. Inzavaiin hun hman nuam vek ule.